Pentecostal Network Pennet Program thlirtu zawng zawng te Lalpa Isua hmingin chibai ule. Hei vawiin hianin Pennet ten inleng duhawm tak kan nei a, ani hi chu introduction han nei leh hran pai em em pawh a ngai lo maithei a, kan hre deuh furin ka ring a. Tunah hian ani hi North East India General Missions Department ah hianin General Secretary ni lai mek a ni a, Rev. VL Tluanga Sina te kawmna vawiin hian kan rawn nei dawn a, thlirtute pawna inhlawkpui ngei kha kan beisei tlat a ni. Le a hmasain Pu Tluang chibai le. Chibai le. Awle han inzawt chho nghal pawp pawp mai la, han inkawm chho nghal mai ila, i a hmasa berah chuanin self introduction kha min han neihsak nga, i nu leh pa hming te tin i pian leh murna te khawi hmunah nge panlai nun te kha i lo hman tih te kha khawngaih min han hrilh ta che. Ka nu leh ka pa hming, ka pa chu Mang Zakhama a nia, ka nu hi Chawngkimi a nia, Sangkazukua Sawmrukah Senvawn, Manipur-ah Tangin ka lo piang chhuak a, tilai chuan kan hun tam zawk chu chulai chuan kan hmang a, kan pian leh murna tak chu Senvawn khua, Manipur, Churachandpur District chhung a ni e. Pianpui unau te eng eng em? Pianpui unau hi pakua ka nei a, kei hi a parukna ka ni. E, in van nei hle mai tiraw. Chuanin tunah hianin khawi hmunah nge in chen a, tin in chhungkaw chanchin tlangpui te khawngaih min han sawisak leh la? Tunah hianin Bawng Aizawl Bawngkawn Brigade ah chuanin in kan sa ve a, mahni in tichuanin tah chuan kan khawsa a. Tunah tak hi chuan kan nu Lalram Nghaki nen kan awm a, Lalpan fanu pathum min pe a, a upa ber a upa ber hi Angela Lalremruati a ni a. Hnathawkin hmun dangah a awm a, Saipumah, Kolasib District-ah khuanin Higher Secondary-ah Principal hna a thawk a. Chuan a dawttu hi kan fanu Sandra Lalrinpuii hi pasal neiin a pasal chu Jacob Lalremdika, Vaivakawn lam mi khu nei a. Tichuan an nupain Master Degree an nei a, MBA an zir avangin Bawngkawn, Zemabawkah khawsain Zemabawk leh Fawklenah chuanin business an tih a dawr an siam a. Tin a te ber hi Andria Vanlalfeli a ni a, amah hi airline ah sang kum 2016 atang khanin Jet Airway ah a lut a, Jet Airway a tawp takah khan Indigo Airline ah a thawkin tunah hian Delhi ah post mek a. Chuan December ninga 2024 khan kan PYD R Vanlalzama Chhinga venga mi nen Lalpa Isua hmingin an innei a, tunah hian anni chu Delhi an awm mek a ni. Chu chu kan fate nena kan khawsak dan a ni mai e. E Pathian malsawmna indawng in fate pawh an puitling hle mai. Chuanin sawi tak ang khanin hei tunah hianin General Missions Secretary ni lai mek i ni a, Chuanin hemi North East India thawktua i luh kum leh i luh chhoh dan chanchin te kha a ngaihthlak a chak awm ka ti a, khawngaih min han sawi sak leh la. Churachandpur District ah a nia kan awmna kha. Tah chuanin a hma chuanin rawngbawltu full time a lut lovin District PYD Secretary Treasurer te tin Bial ah te Mission Director te ka thawk a. Chumi hnuah chuan Churachandpur rengkai a sangkhat zakua 87 khan kan chhungkaw kan pem chho a. Chuan rengkai a kan awm laiin kum sang khat zakua 88 June ni khat khan Churachandpur District Headquarter Section ah khian Bial Pastor ni turin min rawn la ve a. Tichuan June ni khat sang khat zakua 88 khan Bial Pastor hna chu ka thawk a ni. Chu chu rawngbawlna ka lut hmasa ber a nia. I chuanin hemi UPC North East India hnuai hianin Eng eng te nge rawngbawlna khan i lo chelh tawh tih kha min han hrilh leh la. Tichuanin Sangkazakua sawmkua khanin North East India General Headquarter Shillong a kan nei laiin chulai chuan kan hotute an thawktu a ruak a rawn kal ve rawh an ti a, kan interview ve a, tah chuan ka tling ve ta hlauh a. Tichuanin Bial Pastor aiin tiin Office General Headquarter Office ah ka lo thawk a, chumi hnuah kan thawk hnuah chuan hmun hrang hrangah kan hotuten min tir a, Ia, tah chuanin General Mission Department ah hianin ka luh hmain General Sunday School Secretary Treasurer hi sangkhat zakua sawmkua pakhat atanga sawmkua leh pathum thleng kha ka thawk a, chumi hnuah chuan sangkhat zakua sawmkua leh panga atangin General Mission Treasurer ah min la a, kum sanghnih thleng kha ka thawk a, sanghnih pakhat thleng A ni chu ka thawk a, chuan kan awl hlek a, 2003 atangin Deputation in Assam Mission Field ah kal turin min ti a, chu chuan ka kal a, kum 2007 March thla thleng chulai chuan ka awm a. Chumi hnuah chuanin General Executive Board bawkin Imphal District a kar turin Imphal District Secretary leh Treasurer hna kawp turin min ti a, April 2007 ah chuan ka han zawm leh ta a. Tichuanin kum khat leh tih ka awm hnuah 2008 July ni hniah General Headquarter kha Shillong kan awm lai atanga Deputation a hmun danga chhuak ka niin chumi chhungin Aizawl ah General Headquarter kha an lo sawn tawh a, Aizawl ah hian General ah kum 2008 July ni hniah ka rawn lut leh a, chutah chuan General Sunday School Secretary min thawh tir leh a, chumi hnuah Kum 2010 ah General Mission Treasurer te min luh tirin Treasurer leh Secretary te ka kawp a a changin tichuan Secretary hna ka thawh laiin 2015 May thla ah Tripura ah District Secretary leh Treasurer hna District Secretary zawk a ni. Chumi thawk tur chuan kan hotuten deputation in min tir leh a, ka kal leh a, Tripura District atangin 2018 May thla helaiah General Headquarter ah bawk ka rawn lut leh a, tun thleng hi General Headquarter ah ka la awm a ni e. Aw, a ngaihnawm hle mai. Kum 40 dawn han thawh meuh chuan tiraw hna chelh pawh hrang hrang rawngbawlna ah pawh i lo chelh hnem hle mai. Chuanin khami rawngbawlna lama i luh dawn khanin Enge hetah i luh hma daih khan zawlnei ten an lo puan lawk sak tih ang chi deuh te kha a awm in ka hria khat lai kha tawi te min han sawi fiah sak lawk la. Sangkhat zukua 74 khan senvawna kan awm laiin thlarau hi ka dawng a ni. Naupang te ka nih laiin thlarauin min control ve a. I zuk leh hmuam te pawh hi ka thian ten an tih pawhin ka ti ve thei lo va. A chhan a chhan chu Pathian thlarau ka dawn atang khan Pathianin min control tlat a. Chutah chuan 1974 ah chuanin October thla i niin ka hria a, Mizoram atang New Vervek atangin zawlnei Pu Duai lova Pu Lahlunchhunga pa hi a lo chho va. Senvawnah hian tih tur ka nei a, chumi tih tur ka nei chu ka hre si lova Lalpan kal rawh min ti a tia chuan kan kohhranah kan lo inkhawmpui a. Kan inkhawmpuinaah chuan thusawina kan neih kan neih tir a. Chuan thu a sawi a, thusawi zawhah chuanin zaikhawmna in bik inpui hi kan nei a, Pu Lian Thuama te inah kan zaikhawm a, Kohhran member te engmaw zat kha. Chutah kan zaikhawmnaah pawh chuan Kohhran ho kha chuti vakin kan hlim thei lo, thlarau boruakah khan ngawi ro tih tur ka nei hi ka ti thei lo tlat, ka chi tur pawh ka chiang thei lo. In zavaiin mi pakhat te tein ka tawngtai ang cheu a, chutah chuan ka thil tih tur chu a rawn lang mai ang a ti a. Chuan Kohhran member kha an indawh a, an tawngtai a, zawlnei na nana chuan thil eng emaw ti a puan sak teh a. Chuanin a kal chho zel a, a tawp lamah chuan ka pa hi a tawngtai ta a. Chulai chuan ka pa hi Church Board Chairman, Senvawn Local ah khan a nia. Tah chuan a tawngtai na ah chuanin nangmah hian thil mak deuh a awm a, chu chu i fate zinga mi hi rawngbawltu ah pakhat a la chhuak dawn a ti a tih kha a puang a ni. Chuan kan chhungkua ka nau ka naute ho pawh kha a puang a, tin chutah chuan a tawp berah chuanin min tawngtai kha nang kha lo kal tawh le ka lo tawngtai ang che tia kei chuan midangte a puang zel avang khan eng emaw min puang ve ang tih kha ka hlau a, tah chuanin ka ka va thu mai lo a ka pa khanin va thu tawh rawh min ka pu ka tawngtai ang che an tih chu tih kha ka va ka va thu ve ta ka lu chungah hian kut a nghat chiah a len rual khanin tawng hriat lovin a zai ta a tawng hriat lovin thu a sawi ta a tah chuanin thu a rawn tawng hriat lo zai leh tawng hriat lo an tih hnu chuanin nang hi senvawna ka lo kal chhan i nih hi Lalpan rawngbawltu turin a ruat che a Nazareth mi i nia a zuk leh hmuam leh zu leh sa engkim ti ngai lo mi Lalpan a lo dah hrang che a lo nih hi. Chuvangin rawngbawltu i chhuak anga i lut e, rawngbawltu-ah i awm anga i rawngbawlna hmun tur chu senvawn atanga hla takah rawng i bawl dawn tih kha min lo puan dan a nia. Chu chu 1974-a min puan kha lo kal chho zelin 1988 Zun ni khatah chuan a dikna a lo thleng ta a ni. E, a ropui hle mai. Pathianin ama rawngbâwl turin a lo serh hrang daih tawh che nih chu tiraw. Chuanin UPC North East India hnuaia Mission Field hrang hrangah te khan i lo awm tawh a, khang i awm tawh. na ho te kha khawngaih min han hrilh leh la. A field hrang hrangah chuan ka kal a, general ah hruaitute kan nih avangin field zawng zawng hi ka tlawh chhuak vek a, an mizia te pawh ka hria a, rawngbawl turin kan kal a. Mahse chu laiah chuan Assam Mission field ah khan kan hotuten i deputation in kal turin min ti a, chu laiah chuan Assam hi Adivasi leh Bodo hnam an indo a, chu chutah chuan hel ho hi an nei ve ve a, rawngbawl a kal te pawh kha a har viau dawn a. Chutah chuanin kal turin min han ruat ta a, min han ruat chu ka haw phur hle mai a, kan nupa hian kan tawngtai chaw ngeit vawi tam tak kan tawngtai a, kan kal dawn nge kan kal dawn lo, i Lalpan kal turin min duh a nih chuan tu emaw hmangin kalna tur ah min buatsaih sak ang a, i kan ti a, chutah chuan kan zawl nei leh tawngtai dam thei Pu Lalhmingthanga kha kan inah kan ko ta a, tawngtai turin kan chhung chhungkaw mai chan kan siam ta a. Chumi kan tawngtai ta a, kan tawngtai naah chuanin kan subject chu Assam Mission Field-a kan hotuten ram buai Adivasi leh Bodo an indo va, chulaiah chuan rawngbawl turin kal turin min ti ta meuh sia. Mahse Pathian kohna ni nge ni lo kha Keimahni a chiang a, vawi tam tak chawnghein kan tawngtai pawhin a chiang thei lo a, min tawngtai sak rawh kan ti ta a. Chutah min tawngtai sak ta a, a tawngtaina ah chuanin Bible chang kha i nangmah khan Bible chang kha phawk rawh min ti a, Bible khi a ka keu a, tichuan a keuna hmasa ber i kut ding lam kha a niang a tih kha. An phawk ta a, chutah chuan Lalpan Assam ramah hianin rawngbâwl turin a ko cheu a, a ruat cheu a, mahse in tan chuan harsa chu in ti ang. Mahse Lalpan i kutah hianin member tam tak a pe cheu ni, a pe dawn cheu ni, min ti ta a. Chumi atang chuan Assam rama kal tur chuan kan intitlu ta a. Chumi kan intitlukah chuanin 2003 ah chuanin Assam Mission Field a kan rawngbawltu Pastor kan neih chhun a ram a ram lo buai avangin Adivasi leh Bodo te kan kohhran te pawh an lo intlawh pawh thei tawh lo va. Chu mi a hmunah chuan kan kal dawn avangin Bodo Pastor Pastor Tamen Narzary hi kan hotuten an chah chhuak a, Field Director kan pe dawn tawh cheu a, chu chu nangmah hi lo kal la rawn hruai rawh an ti a, a lo kal a kan inah rawn riak a zan khat. Shillong-ah chutah chuan chumi a riah zo chuanin a tukah Guwahati-ah kan chhuk thla a, kan nu leh kan nau pakhatin min zu thla bawk a, Guwahati-ah hotel-ah kan riak a, hotel-ah kan riak chu zing dar liam i thopui a, chuanin dar nga i thim laiin January ni 12 ah chuan a la thim a nia, a thim lai chuan bus-ah min luhpui ta a, khawiah nge min kalpui ka hre tawh lo. Kan kal ta a, chuan a tawp a tawp ah chuan chawhnu dar hniah hianin helai hian kan chhuk a hun tawh e a tia kan chhuk ta a. Kan chhukna hmun rei lo te a hmun ah chuanin ah zing chaw kha kan ei ta a. Kan ei kham ah chuanin an awmna lam chu min panpui ta a, cycle rickshaw, motor pawn rickshaw pawn kan kal lo. Cycle rickshaw, cycle hi rickshaw a hnungah hian a carry an siam a, chutah chuan kan chuang a, kan kal ta a, kilometer nga kan kal khan an awmna khua Romendrapur kha kan thleng ta a, chu Kokrajhar district a ni, Assam, Lower Assam kha lo nia, tah chuan kan han thleng a, mipui te nen chuanin Assam Field Director tur a thar kan nei dawn, kan hotuten min pe a, ka han hruai dawn a ni tih Kan pastor in a lo hril chuanin member ho khan lo ko khawm a, tichuan ei te an lo siam a min lo hmuak a, min lo hmuahna ah chuanin i chaw te kan ei a, kan ei kham chuanin a bulah biakin ah Ravindrapur biakin ah khan an lut khawm ta vek a nih chu. Enge mun ti dawn e? Heng ho chu a ka tia. Tah chuan sa anni khanin Assam mi Assam mission field mi hi tawngtai mi chawhmei tawngtaina nei mi an lo ni a. Chutah chuanin leader an nei loh avangin indona field ramah an awm avangin i Bodo leh Adivasi an intlawhpawh thei lo a. Tichuanin hnam dang rawngbawltu kan ngai Pathian hnenah dil ang u an tia an lo dil a chawhmeiin Kum 2000 kum khanin a zawl nei, khalaia zawl neia an nei. Kan Pastor Tamen Narzary nupui unaunu Belsri Narzary chu thlaravin a khat ta a. Tichuanin Field Director tur kha a hmel put hmang leh a mizia zawng zawng kha Lalpan a lo hmuh tir a. Chu chu Field Director kan nei tawh dawn an tih khanin Pathian hnenah an va zawt ta nih chu. Enge maw an tih dawn ka tih kha Pathian hnenah an va tawngtai a. An tawngtai lai chuan Lalpa thlarau in a khat a. a rawn puang leh ta a, tawng hriat lovin a rawn puang a, chumi hnuah chuan anmahni Bodo tawngin a rawn puang leh ta a. Tunah lo thleng hi Lalpan Sanghni kuma ka hmu tir che kha a ni e min ti a, tichuanin a hmel hi a dik nge dik lo a tia thlarau atang khan a hmel kha a hmu leh kha tawngtai an zo chiah kha an lo kal khawm a, kawt zawlah kan ding a, Chuanin min han en thin a, ka san lam te, ka hmel put dan te, ka mizia tur kha thlarau atangin a lo hmuh lawk kha dik reng em tih kha min han en khan, e hei ngei hi a ni e, a dik e, Sanghni kuma Lalpan min lo hmuh lawk tir kha amah hi a ni e tiin Sanghni leh pathum kumah ka chu kal ta a, ka kal anga harsa deuh a nih chuanin ka bawl thei angem rawng te hi ka tia. Zawlnei ten min lo hmuh lawk tawh ni mahse, chuta tang chuan Lalpa atanga ka lo hmuh lawk tawh Sanghni kuma kha i nih min tih khan kei pawh chuan Assam atanga rawngbâwl tura Assam rama rawngbâwl tura kan hotu ten min tir hi Lalpa remruat a ni tih ka pawm thei ta a. Lalpa khan finna a lo pe ni chu Kan hotu ten finna lo pe a, Lalpa min lo ruatna ram kha chuan ka thleng dik ta a, chuan chuta tang chuan Lalpan Khulai a rawn bawl turin min ti a ni tih ka pawm nghet ta a ni. Chuan khami Assam Mission Field a in awm lai khanin Pathian khan thil ropui tak tak te kha a tih sak cheu a. Chuan khami khati laia in rawn bawl dan chanchin leh tin hun lo kal zelah khanin i Upper Assam Mission Field te pawh kha a lo piang niin ka hria a. Khami a inzawm chhoh dan khatlai a story kha khawngaih takin min han sawi sak leh lawk la. Assam Mission Field a kan luh thlak a rawngbawlna kan zuk tan khanin Pathianin hna min thawk sak nasa em em mai a, i ka awmna tur Gosaigaon a nia, Gosaigaon pawh ka la hre lo, a hmu pawh ka la hmu lo. Tah chuanin Gosaigaon-ah kan han Romendrapur atang khanin Burasara-ah kan phei a ni. Burasara kan phei a, committee nei ila engtin nge rawn kan bawl dan tur rel ang an ti a. Chuan kan han kalna hmasak ber chuan an an local a Burasara enge kan tih ang i local council chairman kan tih ang kha kha pa khanin kan kohhran a ni lo a, kan kal kha a lo rem ti lo a ni. Kan va kal a biakinah kan committee lai chuan lehkha min rawn pe a, Mizo pastor tiin ka hming min ko thei lo va. Anni chuanin Mizo pastor leh Tamen pastor Tamen Narzary kha engah nge ka khuah an lo kal? Anmahni chanchin khawi atanga lo kal nge an nih? An chanchin chiang taka rawn ziak a an rawn submit lo chuan ka khuah an riak thei lo vang. Min ti ta a. Chu chu kan chanchin chu kan ziak a, kan va submit ta a. Chuan zanah kan tawngtai ta a, kan tawngtai naah chuanin Gosaigaon-ah in luah tur kan zawn phawt a ngai dawn a, ka headquarter kan kan headquarter turah khan engtin nge kan zawn ang kan ti a. Kan tawngtai a, kan tawngtai naah atang chuanin thlarau atangin thupuan lo awm ta a. Gosaigaon-ah va kal ula in pahnihin hmu ang a, Chu chu a sei zawk hi a awm a, chuan a tawi zawk hi mi compound a awm a, a sei zawk chu in mi an awm a, mahse tuman an dip dal dawn lo va, chu chu Lalpan min hmuh tir a, va kal ula in duh zawk zawk va thlang rawh u min ti ta a ni. Tah chuan kan Burasara atang chuan kan phei a, kan kohhrana baptisma lo chang lo chang tawh i Gosaigaon High School a zirtirtu Ṭilo an tia chu nu chu Ṭilo i te inah chuan thingpui kan in a, kan in lai tak chuanin pak pakhat changkang deuh mai hi a lo kal a, a lo kal chuan nangni khawi tanga lo kal nge tu te nge in ni a ti a, kei hi Mizo ka nia Shillong atanga lo kal ka nia, helaiah missionary a awm tura lo kal ka ni ka ti ta a, chu veleh chuan sawlai lawkah sawn in luah tur ka nei a, in duh chuan in luah thei ang min ti ta a, chu chuanin ni e kan en dawn nia kan ti ta a. Thingpui kan in a, kan in zawh chuan amah ho chuan kan va en ta a. Kan va en chu thlarau atanga lo hmu lawk in sei deuh rung a ni a ti kha pindan te te in an lo siam a varanda nei khanin chu chu kan va hmuh khanin e hei chu la final lovang a chhan chu thlarau mite kan tawngtai anga kohhran mite awmna tur a nih chuanin i field director quarter a nih dawn chuan Mi rethei te, ni lo leh dam lo te mi chi hrang hrangin mi rawn pawh dawn a, mi rawn awm chil dawn a. Chung te chu a area mi te a ni lo pawhin a neitu te pawn an hriat thiam loh chuan kha kan awmna tur ni lo ang kan ti a. Chuan a dang chu kan va zawng leh a, tichuan kan tawngtai ta a, kan tawngtai na chuan helai hi Lalpa ruat a ni ti ta a. Tah chuan in chu luah turin kan inbuatsaih ta a. Chuan kan in chu kan chhungkua khan. Kan zu luah tan ta a, kan fate an zirlai a laklawh avang khan an lo kal mai thei lo va, kan nupa in kan kal thla a, tichuan luah turin kan chhuk thla ta a. Chuan luah tura kan chhuk thlak chu kan tawngtai a, in kha Hindu tlangval pakhat in an lo luah anih chu. A lo luah kha room dangah thlang lamah khan choka lam ang kha a awm a, chu chuan a insawn thla a, tichuan keini chuan in chu Pathian hnenah kan hlan thianghlim ta a ni. Tui ka la a ka tawngtai a, Isua hmingin ka hlan thianghlim ta kan theh ta vek mai a, chu Hindu ten Pathian biak nan lo hmanna in te a lo ni bawk si a, chung te chu kan han ti ta khanin in kha kan luah tan ta a. Chuan kan committee na chuanin heti hian Lalpa thlarauin min sawi tir ta nih chu. Assam rama rawng in bawl dawn a, hnam hnih zingah a bik takin Bodo hnam leh Adivasi hnama rawng in bawl dawn avangin rawngbawlna in tan hmain chawnghei tawngtai hi nei turin tih kha hriattirna ka dawng ta a. Tichuan Gossaigaon-ah chuanin room kan luah chu room thum a nia, room khat chu tawngtaina leh inkhawmna inah kan hmang. Tumah ria pawh kan phal lo va, a chhan chu i Pathian hnenah kan inhlanna tur, Pathian kan biakna tur a nih avangin kan ti a. Tichuan chumi kan hlan thianghlim ta chuan ni 14 Adivasi tan ni sarih, Bodo tan ni sarih, ni 14 chawnghein kan tawngtai ta. Chuta tang chuan rawngbawlna kan tan ta a ni. Chumi a thil mak hmasa ber rawn thleng chu i Baptist a an pastor Salkhan Hemrom an ti hi a fanu thla Thlali thlangai mi hi dam lo in i engmah enge hnute pawn hne peih lo kha an rawn phur ta nih chu an rawn hruai ta a. Kan pastor Barka Baski khan vawinia Adivasi tan kan tawngtai dawn a, tichuanin lo kal ula dam lo kha rawn hruai teh u, kan tawngtai pui dawn nia tia. Chuan tawngtaina room ah an rawn hruai a, kan tawngtai ta a, kan inhlan thianghlim hnuah chuanin Isua hmingin hriak kan hnawih kan tawngtai ta a. Kan tawngtai zo chuan chawp leh chin Lalpan a ti dam ta a. Chumi a ti dam ah chuanin amah kha Baptist pastor a nia, a nupui leh a nau tlangval nen chuanin an an naute nen chuan an lo kal a, an lo kal chu pastor sar khan vawiin nia tisa damna Lalpan a pe tawh cheu a taksa damna tichuanin thlarau damna in duh te lem tih kha ka zawt ta ni chu. Aman aw tisa damna pawh kan duh a thlarau damna pawh kan duh. A ti ta. Chumi a tih veleh chuan thlarau damna tur chu i Pathian hi pakhat chauh a awm a, chumi hming chuan sual ngaihdam nan Isua hming baptisma kan chang a, thlarau kan dawng a, chu chu thlarau damna tur a ni tiin ka hrilh ta. Chu veleh chuan Pathian thu kan hrilh zo khanin Gosaigaon luiah kan kal a, chuan anni nupa leh an nau chuan Isua hming baptisma an chang ta a, an fanu damlo na taka an rawn hruai kha i a dam ta a, damin an haw ta a. Chuta tang chuan Lalpan kan rawngbawlna kha mal a sawm tan a. Gosaigaon area te, heta Kachugaon area mi zawng zawng khan an lo hre ta a ni. Chumi an hriat ana kal zel atang chuan Lalpan mi tam tak kha mi a rawn hruai ta a, mi rawn pe ta a nih chu. Chuta chang chuan kan rawngbawlna Lalpan a min rawn hruai tan a ni tih kha kan sawi hmasa ni se a tha ang e. A ngaihnawm hle mai, Pathian hruaina i lo chang nasa tin i ka rilru a lo awm chu i insawi zarah khanin enge Lalpa tum dan rual a awm lo tih hi maw? Enge Pathianin lo kaihhruaina tuah zawng zawngah che leh amah ringama i kalna khan malsawmna tam tak pawh i dawng niin ka hria, ka lawmpui tak zet che a ni. Chuanin khami Upper Mission Field, Upper Assam Mission Field lo pian chhoh dan kha khawngaih min han sawi sak leh la. Chumi rawng kan bual mek naah chuanin Kachugaon-ah hianin ka la sawi phawt ang Lower Assam chanchin kha. Kachugaon-ah hianin member kha Adivasi hi member 12 chauh kan lo nei tawh a. Chu chuan vawikhat chu Adivasi ramah chuan inkhawm turin kan kal phei ta a. Kan pastor chuanin, Keini chu Mizo pastor kan nei tawh a, chuvangin kan vengah khua lo kal thei tawh a, Bodo ramah kal thei tawh a, Adivasi ramah kal thei tawh a ti a. Chuan Adivasi ramah ka chungah rawng kan va bawl tan tir chuan member 12 chauh kan lo nei tawh a, midang chu Kohhran dangah te, then chu Hindu ah te an lo let leh tawh kha. Kan han hui khawm a, rawngbawlna kan nei khan mak tak maiin Lalpan mal min sawm a. Hetah Salkhan Hemroma fanu kan tawngtai a, Lalpan a tidam avang khan ramhuai man te min rawn ko va kan tawngtai a, Lalpan min hnawt chhuak sak a. Damlo te Alipurduar Bengal ah te an zu pan a, tah chuanin injection hi vawi za chuang min injection a, chuan chu bakah chuanin saline kan tih trip hi bur sawmnga chuang min pe a, pakhat mah ka damlo. Ka lo kal leh leh tawp a ni. Pentecost miten min tawngtai ula ka inah min tawngtai sak ula ka dam chuan Kristian a ka rawn lut ang a ti a. Chungte chu kan tawngtai a Kristian a kan a dam a an chhungkua chuan Kristian an rawn lut ta a. Ramhuai kan hnawtchhuak te khanin Hindu an nia kan nu ramhuaiin a man a tichuanin in hnawtchhuak a nih chuan kan chhungkuain Kristian ah kan rawn lut ang an ti a. An rawn lut zel a baptisma an chang zel a nih chu. Chutah chuanin a dang dang pawh khan tam mai. Kum khat chhungin ka chugauna khan dam lo ringawt pawh tam tak an dam a, tichuan chutah chuanin Kohhran kha inkhawmna tur biakin kan lo pawimawh ta a. Kan rawngbawlna rawn lut ve unaupa Jonas te compound ah rawng kan biakin kan sa a, a chung tur pawh kan nei zo lo va, tichuan a chung tur kan nei lo avang khan hetah Rev. R. Lalhawia Aizawl East District a Pastor Bazar bial a awm lai khanin helaia kan rawngbawlna Lalpan mal min sawm a, tichuanin i member za chuang kan nei ta, inkhawmna tur kan nei lo a, a chung tur rangva pawh kan nei lo, silpawlin pawh kan nei lo ka tia kan hril khanin e keimi keimahniin kan bialin silpawlin kan rawn tum sak ang chuan tia cheng sangthum ni ta in ka hria mi rawn pe a tichuan silpawlin kan lei a, biakin kan sa a, kan han inkhawm khan I ring lo mite an lo kal a, an lo lut zel a ni chu Pentecost ah khan. Chumi lut zel chanchin chu khitah Dhemaji district a mi i Christian Revival Church a an pastor Horen Basumatary hi kha kan chanchin a lo hria a lo kal ta ni chu. Chumi tum chuan Simangpur tunah chuan Pass Logi an ti tawh a. Chu chu Zemabawk ka awm lai chuanin rawng kan bawl a, biakin hmun tur kan nei lo a. Zemabawk Bial Mission Department ho hi biakin hmun tur kan ngai e, min lei sak thei em ka tia. Chulaiah chuan Pu Thangmingliana Mission Field Director a nia, Pu Nunsanga Secretary a nia, Pu Thuama, Pu Lalthanthuama Treasurer a nia. Chuan anmahni chuan an ngaihtuah khan e lei sak ang an ti ta, Cheng Sangli min rawn pe a, min lei sak ta a. Chumi hmunah chuan khawngpui kan nei chuan Pastor Horen Basumatary kha lo kal ta nih chu. Pawh kan inkhawmpui chhung zawng khan biakin chhungah pawh thu lo pawnah a thu a, kan inkhawmpui chanchin ka thusawi kha a ngaithla a. Tichuanin Sunday zanah chuan tlai dar nga kan inkhawm a, khulaiah Vairamah chuan tlai dar nga kan inkhawm a, kan banga eirawng an bawl a, ih tlai chaw kha zanah kan ei thin ni. Chutah chuan in kan inkhawm bang kha choka ah khanin eh Dam lo an awm a, Pastor Indro Kumar Daimirian, Pu, helai hian nu pakhat a dam lo va, a khua sika a tlun nasa mai, rawn tawngtai rawh, a ti a. Ka va kal a, tichuan Isua hmingin hriak ka hnawih a, ka tawngtai a, a khawsik tlun chu ka tawngtai rual chuanin i chawp leh chilin Lalpan a ti dam ta a. Chu chu a lo en a lo hmu khan, E, benga ka hriat kha a takin ka hmu ta e. a ti ta a. Chu veleh chuanin amah chu lo kalin inkawm ang a ti ta a, Pathian thu kan sawi ho ta a. Chutah atang chuan Pentecost thuthlung kan doctrine tih hi a hmu ta a nih chu. Kan ramah lo kal ula rawng rawn bawl rawh u a ti ta a. Tichuan an ramah lo kal tura min tih chu chu January thla a nia. Tah chuan Field Conference kha February ah kan nei dawn sia, a field hotupa ber khitah kan inkar kha i Gossaigaon atanga Dhemaji kan inkar chu kilometer zariat a nia. Tichuanin Gauhati, Gossaigaon atang khanin Gauhati ah kan lo kal a, kilometer 270 ah. Gauhati atangin night super ah kan chuang a, i tlai dar thum leh chanve atangin kan chuang a, kan tlan char char zing dar sarih ah a nawmna chu kan thleng chauh thin ni. Chumi ah chuan kan kal ta a, kan han i rawngbawl tur chuan kan han inbuatsaih ta. Field Conference kan nei chu kan kal pawh nghak zo lon a lo kal a, chuan Rev. VL Dika Sailo kawtah Lalpa Isawmin Baptisma a chang ta a, chu chu February thla tawp a nia. March thla a lo nih chuanin March ni 12 ah chuanin kal turin kan inbuatsaih ta a, kan kal ta a ni. Zanah night super ah kan kal ta a, keini pawh te i Tezpur atang sawn Pastor Indro Kumar Daimari leh Pastor Tamen Narzary te nupa Unaunu Belsri nen kei nen kan palin night super ah kan chuang ta a, kan kalna tur ram pawh chu kan la hmu bik lo. Friday bazar rawn zawng tawp rawn tia Pasighat bus ah kan chuang a, chuan kan kal ta zing dar sarih hian i bus conductor kha i kan kalna tur chu kan la hre lo a, i. Friday Bazaar ah min chhuk tir rawh aw kan ti ta a. Chuanin zing dar sarih ah kan thlen chuan helai hi Friday Bazaar ni tawh e chhuk rawh u min ti a, kan chhuk ta kan chhuah veleh Pastor Horen Basumatary kha lo ding ta a. Chuan an inah kan kal a, chumi kan kal chu kan han ka ka biakinn a inkhawm ang ngawt a, amah kha an local a pastor a nia, a biakinn ah kan inkhawm ta nang thu sawi rawh a ti a, thu ka sawi ta a, thu ka sawi pawh chuanin khilai chu Hindi an lo hrethiam vek a, Hindi tawngin ka sawi a, let pawh an let lo va, tichuan Isua hi Pathian Pathian hi pakhat a na a nia chu chu Isua hi ni tih kha ka sawi ta a. Chuan chumi hming chuan sual ngaihdam nan baptisma kan chang a, a thlarau kan dawn chuan vanram kan kal dawn a ni tih kha ka sawi. Ka sawi zawk ve leh chuanin thingpui kan ina kan in zawh chuan saw lai sawn Kristian an la awm lo va, chung ho chuan lo kal ula Pathian thu rawn sawi rawh awm in ti a, va kal ila sawi ang an ti a. Kan kal ta ni chu leilet zawlah kan kal phei a, a laiah chuanin lui ang hi pakhat a lo awm a, chu chu Silui lui a nia, tui a awm lo va, chuan kan phei ta a. Chuanin e Hindu khua a nih avang khan inkhawmna tur kan nei lo. Kawt zawlah khanin chu chu i Zipita an tia amah chu Hindu zu in thin. Tlai tin a insualpui tur zawng thin hi a lo nia. An inah chuanin kan inkhawm tan kawt zawlah chuanin kei nangni Hindu in nia keini Christian kan ni a. Hindu ho chuan inthurin chu Khawvelah in awm a, rawng in bawl a, tha takin ei leh in in ti a, mi tha in nih chuan in thi hnuah chuan pian nawn leh tura in in ngai a, mihringa thil tha titu te kha mihringa in piang ang a, thil tha lo titu erawh chu khavah te, chungua te piang tura in in ngai a, chu chu in rin dan a, keini erawh chu heng tuna kan awmna lei hi kan Pathian kan biak lai Pathian siam a nia, khimi van pawh khi Kan biak lai Pathian siam a nia. Chumi Pathian siam chu keini chu tunah hian helaiah rawng kan rawn bawl a, helaiah leiah rawng kan bawl a, amah kan rin a, Pathian amah chu Pathian pakhat chauh a nia kan neih chu. Hindu ho Pathian pakhat tih kan sawi chuan an hrethiam. Anni ho pawn Hindu hi Pathian tam tak nei angin lang mahse a a ropui ber Pathian chu pakhat chauh an ti ve tho a. Chuan Pathian pakhat kan nia chumi chuan lei leh van hi a siam a ni a, kan awmna pawh hi ama siam a ni. Chu chu kan ring a, sual ngaihdam nan Isua min baptisma kan chang a, chu chu Pathian pakhat chauh a nia. A thaw leh nan pin thlarau thianghlim kan dawn chuan thi hnu lamah kan vanramah a nuam zawkah kan la kal dawn. Nangni chu pian nawn leh in tum a, keini chu vanramah nuam lutukah in leh lo pawh sak ngai tawh lo, i kan ril a tan tih pawh ngai tawh lo, tui a ka tui a hal e tih pawh ngai tawh lovin chulai ramah chuan kan cheng dawn a, chu chumi chanchin chu thil tur chuan kan lo kal a ni tiin Pathian thu ka sawi ta a nih chu. Ka sawi zawh ve leh chuan thingpui kha an siam a, kan in a, kan in zawh chuan kan haw leh a, chu chu Horena te veng kha kan Thalguri a nia, kan Thalguri lamah chuan kan riak ta a. Chuan zanah kan riak a, a tukah chuanin zing kan tho a, thingpui kan in lai hianin pali panga kha an lo kal ta saw lai, kan va kalna kha number two Nawlbari khua a nia. Number two Nawlbari khua mite kha an lo kal a, Pu ni zana i thusawi atang khan Kristian ah luh kan duh, engtinge kan awm dawn an tia Pathian thu kha kan thil ta a, kan thil veleh chuan sual ngaihdam nan Isua hming baptisma chan in ngai a, chumi chan in ngaih avangin baptisma in chang dawn nia. An ti ta a, chuan an lo kal a baptisma channa tur kha awm lo va, tichuan baptisma channa tur a awm lo kha silpawlin lo zawng ula lei lo lai khuar ula tah chuan in tui in dang a in chang mai dawn nia ka ti. Mahse silpawlin a awm lo thingtlang khua a nia. Mi pakhatin rice mill a nei a, fitli vel a sei hi nia, tah chuan baptisma kan chang mai ang an tia a thei lovang an ti kan ti ta. Chumi kan Pathian hnenah kan tawngtai Lalpa i thuthlung dik tak mai kan sawi ta a, chutah chuan hei min an rawn zawm dawn ta a, sual ngaihdam nan i hmingin baptisma an chang dawn, khawngaih takin tui min pe ang che kan ti. Chu chu Mars thla tui vang lai tak a ni. Tah chuan kan kal a, kan haw pawhin tui awm lo na kha. Zingah chuan dar 11 kan va kal ta, tui a rawn luang ta a. Tichuan baptisma Isua hmingin mi 13 in an chang ta a ni. Chu chu nakinah kan la sawi zel ang a, kha kha chu. Chumi atanga Kohhran in din chho zelin khami kal chho zel khan a area khanin 2005 March ni 13 atang chuan Kohhran lo ding chho ta in ta chumi kum chuan min hmun nga ah Kohhran thar Lalpan min pe a. Chuan hmun tam tak an rawngbawlna zau zel a Lalpan min pe a. Chumi atang chuanin hetah Assam field kha zau tawh lutuk a. Chuan 2016 17 khanin General Mission Conference chuanin Upper Assam hi field dangah hawng field tharah hawng leh ta ila a fu ange an inkar hla member an tam tawh sia an ti a chuvang chuanin member thar tamna leh helai district ah member an tam ta 2017 khan Reverend R Lalhawian mission field atan a lo hawng ta a chu chu Upper Assam leh hetah East Arunachal kha Arunachal an rawn awp hi a hla lutuk a, Upper Assam kal tlangin bial fan a ngai a, chung chu Upper Assam ah bet mai rawh se kan ti ta a, chuan an rawn bet leh ta a, chuanin i Upper Assam field Assam conference Assam a I kan rawngbawlna kal chho zel member an lo tam tak avang leh a ram a lo zau tak khan Upper Assam Mission Field khi a lo piang chhuak ta a ni. Chu chu Assam Mission Field lo piang chhuah dan a ni e. A ngaihnawm hle mai. Upper Assam Mission Field lo pian chhuahna atan khan Lalpan a lo hmang che a nih chu tiraw insawi khanin a ngaihthlak nawm a. Chuanin tunah pawh khan insawi tawh ta a, enge khami rawng i bawl chhungin Lalpan thil ropui tak tak a tihsak thin che a, khanga i Enge tuna mi lo pawh thil dang tam tak i tawn ka ring a, khang ang chi i tawn hriat te, i hmuh te, Lalpan a lo thil ropui tak a tihsak thin che te kha a awm chuan khaw ngeiin min han sawisak leh la. I 2003 kuma ka zu zawm khanin englo Tezpur ramah sawnin rawngbâwl turin kan kohhran lo awm sa a. Tezpur ram tih lemah chuan Anjali Para an tia hla tak mai Tezpur aṭang sawnin ke in kan la kal a, i kilometer eng emaw zat a ni. Chutah chuanin mi pakhat hi Hukhrazulia dam lo awm a ni. Chu pa chu Gonesh Narzary a nia. Chu pa chu min an dawi a ni, Hindu hovin. Anmahni inah khan, Hindu in, an chhungkaw inah khan a va kal a, an in bulah khanin hei i Hindu in thil an biakna i thing an lo phun a, chumi bulah chuan a va en khan saru te, hmawlh te, sindur te hei chala an hnawih thin hi. Hei a va hmu teuh ni chu a hlau ta a, i saru a va hmuh khanin a hlau ta a, a zan a zanin an veng a haw ta a. Chung mite chu Hindu tho khan nia, amah pawh Hindu tho, an thinrim khan an khua an va kal ta a, dawi an siam ta ni chu. An in bula theiher awt kung bulah hian an va phun ta a, an va phum ta ni an dawina chu. Chumi an dawi atang chuan a dam lo ta ni chu, kaw tha lo hian a awm ta a, a inthiar a kaw tha lo engtik lai pawhin I kaw tha loin a awm ta a. Chumi dam lo chu a hmain Tezpur-ah Baptist Hospital-ah chuan thla li an rawn awm a. X-ray an la a, endoscopy an tih pawn engmah a natna an hmu thei lo. Chu chu kan kan kohhran Anjali Para mite hnenah khan va kalin an bulah chuan Pentecost mite Kristian te tawngtaina hian ka dam mial mahna tiin an va kal ta a. An va kal chuan kan kohhran te khanin i Assam Mission Field hrim hrim chu chawngeiin an tawngtai thin a. Anjali Para khan ni thumim chawngeiin an tawngtai ni. Chawngeia an tawngtai chuan zingdaru kan kal tuman tui pawhin in ngai lo, thingpui pawhin in lo. Zingdaru ka biakin an lut a, an tawngtai char char a. Keini kan tawngtai a, i subject tam tak vawi khatah kan tawngtai ang hi an ti ve ngai lo a. Subject pakhat te te in an tawngtai a, rei vak an dil lo, an tawngtai a, subject dangah an ti leh ta a. Gonesh Narzary chu a va tel ve tak a chuan a tan an tawngtai ta a ni. An tawngtai a, ni thum an tawngtai hnuah chuanin a rilruah baptisma chang ila ka dam ang a, a ti ta a. Chuanin chutah chuan luiah an kal a, I Pastor Indro Kumar Daimari kutah Lalpa Isua hmingin baptisma a chang ta a. A chang chu ina haw ve leh khan a inthiar ta nih chu. An dawina an hman saru te, i hmawlh te, sindur te ang kha a va e chhuak ta teuh mai nih chu. Chuta chuan a dam ta a ni. Chumi a dam a, helai hian la dam, la awm la, inkhua la kal leh suh an ti a. Mahse, Fanau te tak te te nei an nih avang khanin an in lamah khanin ni thum hnuah khan an haw leh ta mai a. An haw leh hnu chuan Hindu ho chuan an lo dawi nawn leh ta a ni. Chumi an dawi nawn na lutuk a thi mai tur an ngaih tawngtai tur chuan min sawm ta a nih chu. Tah chuanin Anjali Para atang chuan ke in kan kal ta a. Ke in kan kal a mi pakhat chuanin hetian min ti a, Thawlena chuanin Pu lo kal lo mai rawh kan khuaah chuanin E sai an tam sia. A chhan chu Arunachal ram ngaw atang an sai an lo kal thin. Chuan Assam forest ram an mahnin i an vat a, in leh lo a nei an tum avang khan forest ramah khan an va inkul ve kha lo nia. Chuanin sai an tam bakah sakei an tam bawk sia. Rawn lut lo kal lo mai rawh a ti a. Ngawi rawh, Lalpan ka thi hun a tih loh chuan ka la thi bik chuang lo ang. Ka thihna tura a ruat a nih chuan ka thi ang a, ka thihna tura a ruat a nih loh chuan ka thi lo ang ka ti a. Zingah chuan kan kal ta a ni. Tichuanin ka keimah pawh Kia kal khat tawh, kan kal ngai tawh lo avang khan ka haw phur hle mahse a tulna khan min pawt tlat sia. Kan kal ta nih chu mawle ke in kan kal a, ka ke zawng zawng hi kilometer 40 ke in kan kal a ni. Ka ke vung vek a, kal pawh kal thei lo hmawlh hi min lak sak a tichuanin tiang ka la a chuan ka tiang nen ka kal ta a. Chuan hmun khatah kan tui a hal khawp mai a, thingpui in kha kan tum a, dawr khawthar teh hi a nia. Kan han thingpui in turin kan han buatsaih kha, kan han thingpui kan in lai chuanin ah midang kha an lo kal teuh nei chu an rawn dak a, min rawn hual a, enga ti nge maw ni le ka tia, thingpui kan in zo kan kal leh chuanin pu hel ho ho tu pa an ngai che a, chuvang chuan an hmu duh che ni kha min lo tia, in sawi fiah lo mi hel ho tu pa ni lo a, kan pastor a ni in ti lo mi ka tia. A bawda ho an nia an tawng kal a thiam si lo a, tlawm tan kum ni. Chuan keiin kan kal leh char char a thim dawn ah chuan an in kan thleng a, an in kan thlen chuan i chhuat ah hian an lo mut tir a, i mutbu pawh kha an pe duh tawh lo. A chhan chu a er reng avanga sai ip an lo pha a ni. Tah chuan a maw ka khawngaih khawp mai kan tawngtai dawn em an ti a, tawngtai a la thiang lo min ti sak a. Chuan kilometer khat leh tih kha kan la kal a, kan kohhran te inah chuan kan va riak ta a. Zingah chuan cycle in an rawn phur phei a, a hmain an lo tawngtai a, a dam tawh a. Mahse i nge Hindu in an lo dawi nawn leh theih na chhan chu Hindu a in let leh vang a ni an ti ta a. Chu chuanin Hindu a in let leh chu avanga na a ni tih kha min hrilh ta a. Chuan amah kha ka kawm ta a, vawiin nia kan tawngtai ang cheng a, Lalpan a ti dam dawn che. Mahse, i dam anga Kristiana i awm dawn nge dawn lo? Kristiana ka awm dawn i tih loh chuan kan tawngtai lo ang che nga, Kristiana ka awm dawn lo ve, ka awm dawn e i tih chuan kan tawngtai ang che tih a ti ta a. Chu veleh chuan ka awm dawn e a ti ta a. Chuan Isua hmingin tui ka tawngtai a, sahriak nen Hriak amah kha a thu thei tawh lo a, a chau tawh lutuk a mu reng a, mu chung khan kan tawngtai ta a, an hriak ka hnawih a, tichuan kan tawngtai ta a ni. Kan tawngtai lai khanin enge a taksa khan dawi hnathawk kha a taksa a inpawt a ni, a taksa zawng zawng hi a inpawt ta, tah chuanin ka tawngtai lai chuan Lalpa Thlarauin min rawn hriattir ta a. Hemi hi a i taksa hi a khup leh a hnuai lam leh chung lam kha in pawt ta nih chu a in kal paw ta a chu chu in kal paw thei lo a i siam chuan he ramhuai hnathawh hi dawi hnathawk hi in hneh ang a i siam thei lo chuan in hneh lo ang tih kha hriattirna ka dawng ta a chuan tawng hriat lo nen khan kan bei ta a ka tawng ta ten a khup chung pahnih ten ka kut in ka ten ka hum vak mai a Tichuanin i ka hum kha in kal pawh thei lo, a in pawt khan kal pawh thei loin a lo awm takah chuan kan tawngtai zo ta a. Kargeswar-a kan pastor pakhat Kargeswar Nazari chuan Gonesh eng nge i an a? a ti a, kan tawngtai zo chuan i e kan director a hne tawh e a ti ta a. Chuan a ni leh thu rawh le kan ti a, thu a. Tichuanin tui glass khat kha kan intir ta a, Lalpan chawp leh chin la ti dam ta a ni. Chu zo veleh chuanin a nupui khan fa pai a ni. Naute maw puak ka tih kha a u a fa a pai kha kum thum vel a puak kha kum thum vel lo ni tawh. A pa ang chiah a kut tha lo va an lo dawi ve kha lo nia. Chumi an dawi an dawi ve avangin kan fanu hi kum thum a ni tawh a, kal pawh kal thei tawh a, mahse Keimah ka dam lo avang khan a dam lo ve ta a, a tia thut pawh a thu hlei thei tawh lo, a chau lutuk. Chuanin chuti chu Hindu atanga eng eng thi anga an siam sak te, ngun anga an siam sak zawng zawng kan pei vek a meipui ah kan pei ta a, Isua hmingin hria kan hnawih a, kan tawngtai ta a. Kan tawngtai zawh chuan saw lai sawn va dah rawh le ka ti a, a va dah ta a. Lo kal rawh ti rawh ka ti a, lo kal ta nih chu ding pawh ding thei tawh lo kha a ding a, chawp leh chil Lalpan a ti dam ta a. Chu chu an chhungkua khanin baptisma an chang a, Pentecost ah an rawn lut a, chu chu thil mak pakhatna lo ni se la, Lalpa in rem a ruat dan chu chulai va kal lo ta ni ila chu an chhungkua kha I an dam kher lo vang a, Pentecost an rawn lut lo vang. Lalpan min hruai luh tir dan pakhat ni ta se. Thil mak hi tam tak sawi tur a awm a, chu chu a pakhatna ni se. Tin, a pahnihna ah chuanin Ka chugauna kan awm laia thil mak Lalpan min tihsak chu naupang pakhat hi a dam lo a, Sumana a nia. Hei a pu i ramhuai in a luh chilh a, an in hi ramhuaiin a chen chilh thin nih chu. An khua pakhat mah Kristian an awm lo. Ka chugaung piah hla deuh a nia an awmna chu. Tah chuanin he laiah ramhuaiin an hnawt chhuak a, damlo kan tawngtai Lalpan a ti dam zel tih an hriat khan a a u te naupang te khanin I kan pastor Mizo pastor ten awm a kan in tawngtai tir mai dawn em ni an lo tia. Mahse anmahni thuam min ko kha a khua mipui ten a khua engtin nge kan tih anni chuan headman an tia. Kha khan an rem ti dawn lo va, eng pawh ni se vawi khat chu headman te va ko ila an tia an inah chuan an ko ta a. An lo kal a an inah chuan ramhuai ding ang khan an va hmu a ni. Lianpui mai an inchungah hian a ding a, chu chu an lut ngam lo anni pawh pawn an awm tawp a. Chuan anni chuanin eng pawh ni se inchhungkua hi in thi vek dawn a nih hi, ramhuaiin a ti buai cheu a, ramhuaiin nangmahni hi a that vek dawn cheu. Chuvangin Kristian ko ula, Pastor te ko ula in inah hian chawngheh i tawngtai sela in dam a nih chuan inchhungkua chu Kristian ah kal turin kan permit cheu an ti ta a. Chu veleh chuan mi rawn ko ta a ni. Hna kan thawk a, i biakin kan sak a. Chulai tak chuanin a hmasain ka sawi loh ramhuai man pakhat hi priestly an tia chu chu ramhuaiin a man a a ramhuaiin a man chu a thi dawn tawh e an tia chuan ramhuai khan naktukah ka rawn lang chang a ka rawn hruai tawh dawn che tih kha va kal ka a tuk zing atang chuanin 2003 June ni 30 a nih chu amah kha thi tur ang khan an nghak ta ringawt mai Zing atang khan a tawpah chuanin Mizo pastor te in tawngtai tir a dam ang an tia. Kan in tawngtai tir a priestly chu an inah chawnghain kan va lut a, Isua hmingin tui kan theh a, tho rawh ka tia, a vawi thumna a thu chhuak ta a. An ina awm zawng zawng kha a va mak ve ka inah enge in rawn ti a tia, amah kha a thi tur an ngaih avanga midang lo kal khawm ho kha. Chu chutah chuan a inah chawnghain kan tawngtai a, kan tawngtai ah chuanin An in kha Isua hmingin tui kan theh kan tawngtai khan kan ti thianghlim vek a ni. Zanah hian ramhuai lo kal leh thin. An in an bang te hi a rawn kik a, engtin tin emawni thawm te a rawn nei a, mahse a haw leh thin a. Ni thum chawngin kan tawngtai a, chumi zan chuan chumi ni chuan kan tawngtaina kan subject a dang ta. Lalpa he ramhuai hi a titu tur a ko tur ramhuai zawl a awm a ni. Chuvangin Priscilli tihtirtu tur ramhuai hi a sual em mai. I a kotu hnenah amah hi tir zawk rawh kan ti ta nih chu ramhuai kha. Kan tawngtai a, kan tawngtai zanah chuan a lo kal leh a, mahse tap chungin a haw ta a. I chu chu hmeichhe aw in a tap a, a haw ta a. Chumi a haw chu I sorkar hmel liam chiah khan chu chu Suman a dam lo tawngtai tur a min ko chu ni ta. Chuan rinna pawh chak a ngai thin viau ang a rawh khat lai ah. Mahni Pathian nena kan in pawl reng lo chuan chu chu tih thei lo. Ka chuka na biakin kan sak a, ka Suman a te inah naktuk a kan tawngtai tih kan lo sawi lai tak khan nu pakhat hi chak tawkin biakin pan a rawn kal a nih chu. A rawn kal a, a rawn tlan phei a. Ngatinge i va i va hmanhmawh ve ka lo ti a. Mahse ka tawng kha Hindi kha thiam lo, Hindi in ka lo bia a. A Buddha tawng, Adivasi tawng khan a rawn tawng ta a. I mahnia Priscilli ramhuai in a ti a, in hnawt chhuak tak kha, khami ramhuai kha keimah ko a nia, ramhuai zawl ka nia, mi hi ka ti, ka tih tir thei a ramhuai zawl hi a ti a. Chu chu I amah khanin Kristian ah vawiin nia min la lut ro, hmanzana in tawngtai a, ramhuai kha a kotu hnenah kal rawh se i tih kha ramhuai kha ka bulah lo kal a, i min ti mualpho ka that dawn che min rawn ti ti. A chhan chu engvang nge tih chuan Priscilli kha ka ti ka ko a nia, ramhuai ka tih tirna, Kristian pastor ten min hnawt chhuak tawh se min ti mualpho a, nangmah ka that dawn che min tia, nangni pawh min ko enge i Kristian ah min la lut rawh u, Kristian ah ka awm lo chuan ramhuai in min that dawn a ti ta. Naktuk ah Sumana te inah chawnghei tawngtai kan nei dawn a lo kal ve rawh kan ti ta a. A tuk ah chuan in Sumana te inah chuan kan tawngtai ta a. Kan tawngtai a chawp leh chilin Sumana a pum zawng zawng hi te ken pum hi a nem hi a nem ve lo a pum kha. Ramhuai in a lo chen chil avang khan chuan hriat kan hnuai kan tawngtai ta a, chawp leh chin Lalpan a ti dam ta a. Kan tawngtai zo dar 12 ah chuan lui kan pan ta, Sumana u leh a nu leh pa nen baptisma chang tur chuan helaia nu pakhat kha ramhuai zawl nu kha Chumkui a nia hming chu. Chu nu nen chuan an lo kal ta a, tui kha kan hlan a kan tawngtai ni, kan tawngtai lai chuan Chumkui kha a zuang a, i kungfu ang hian a bei ta nih chu. E, a van bei nasa em em he nu hi ka tia, chuan kan tawngtai zo ta, enge nangmah kha awm zia kan tia kan zawt chuan ramhuai tunah khan a lo kal leh a, Satan a lo kal leh a, ka tirhko atan ka la duh che, la kal suh min ti a. Keiin Isua tirhko ah ka tang tawh dawn, ka duh tawh lo ka tia ka insual a ni. Ka lo kal leh ang a tia, min hawisan a, i tuiah pastor lut vat la min baptist hmasa ber rawh, lo chuan ramhuai lo kal leh dawn a tia. Ka lut a Isua min baptisma ka chantir ta a. Chumi tum chuan mi paliin baptisma an chang ta. Sumana te chhungkua leh anmahni chungkui te chhungkua chu Kristian ah kan la lut ta a. Chuan ka baptisma kan chan zo ve leh chuan chungkui chuan ka in hi min rawn ti thianghlim sak ru ti ta. A in chu ke in kan kal a kan phei ta a. A in chu a rim a chhe em em leh nghal a. A awmna rual pawh ni lo. Kan lut a, ramhuai a biakna bungrua zawng zawng a puan hian a lo fun a, kawtah mei kan chhem a, kan hal ta a. Kan hal zawh hnu khanin tui ka kan la a, Isua hmingin tui kha ka hlan a. Chuan kan tawngtai zawh kha, kan ka hlan zawh kha Isua hmingin kan ti thianghlim ta a ni a nui. Ramhuai zawl buk kha Isua awmna ah hman kan tum ta a. Kan tawngtai a, kan tawngtai lai chuan nu pakhat i zawl nei ka ti nu Belsri bawk kha thlarau in a khat a. E he nu hi a ramhuai zawl da bungrua a dah khawm hi a kim lo a ti ta nih chu. Amah nu kha kan zawt a kan tawngtai zo chuan a kim e a kim em ka ti ka dah kim vek sia a ti a. Chuan a kan tawngtai leh ta a, kan tawngtai zawh chuanin kan tawngtai lai chuan thlarau in a khat ta a. An mutbu kha va thing parh ta nih chu. Chulai chuan lungvar artui tiat hi a rawn tla ta a. Hei hi ramhuai a zawlna a biakna thin ve a nia tia. Ani leh hei hi khawiah nge i dah ka tia. Helai hian ka dah khawm vek a ramhuai an lo la nih kha ti ta nih chu. Chutah chuan ramhuai zawlnu chu Kristian a tun thleng khuan Kristian tha takah a la awm. Inkhawm a teima. Chawnghei tawngtai te hi a teima a. Chu chu Lalpan ka chunga khulai ah thil mak a ti thleng pakhat a ni. A lawmawm hle mai e tih thil ropui tak tak i lo tawng a, ngaihthlak nawm a, sawi belh teuh tur pawh a awm anga amaherawh chu hun bi nei thil tih te kan ni sia, khami mission field lampang kha chu kan duh tawk mai anga tunah hianin hei General Headquarters Office ah i awm a, Chuan hetah hian kum engzat nge General Headquarters Office ah hian i lo thawh tak a, tin eng hna nge tunah hian i chelh mek tih te kha khawngaih min han sawi sak la. General Headquarter ah hianin Sangha Zakua Sawmkua khan ka lut thla a, chuanin kum 35 ka thawk tawh a, i ka thawk tawh nih chu. Tunah hian General Mission Department Secretary in ka awm mek a ni. Chuanin ka service zawng zawng hi Churchandpur District a ka service nen khan kum 37 leh ni 15 ka service dawn a nih chu. Ropui hle mai. Chuanin engtik hunah nge i pension dawn? Hei Ka pension chu June ni 15, 2025 tur hi nia. Mahse Sunday a nia. A hi hi ka birthday a nia. Kan birthday ni tak sang ka kum 65 a pension tur a nia kohhran danah. Chuan kum 65 ka tlin ni tur chu ka birthday June ni 15, 2025 tur hi nia. Mahse Sunday ni avangin kan hotu ten ni 16 ah office in kan thla dawn cheu ni. Min ti a chu chu ka chhuah hun tur chu a nih dawn a ni. He Lalram tan i lo thawk nasa tawh bawk a, tunah chuanin hahdam deuh zawkin Lal rawngbawlna hun i nei tawh dawn a ni tiraw? Chuanin enge nangmah hian Pathian thu inghah nan i hman tih te tin i sawi zau duh chuan tawite min han sawi zau sak bawk la. I ramthim chanchin kha sawi tur tam tak chu ka la nei a, mahse hun a awm tawh lo va. Philippi bungli chang liah Lalpa chuan lawm fo ro ka ti leh pek thin ang lawm ro. In daw thei zia mi zawng zawng hriat ni rawh se. Lalpa chu a hnai engah mah mang ang suh u. In duhna te chu Pathian hnenah dilin tawngtai in dil rawh u tia. Ramthima ka awm lai harsatna ka tawh ber lai pawhin i Lalpa hi ka hnaihna ber chu In duhna te chu Pathian hnena hriat tirin awm zawk rawh se tia Lalpa hnena a rawn bawl turin ka pen chhuak ta a. Ka duh chu Lalpa hnena a rawn bawl tura ka kal hi ka rawngbawlna kha a hlawhtling lo ang tih ka hlau a ni. Chumi ka hlauhna avang chuanin theihtawp ka chhuah a, ka kalna piangah Lalpa malsawmna ka dawng. Assam ram thimfilah ka awm lai pawh khan a changin chuan chaw ei tur te ka nei lo. A changin chuan Kohhran khaw khatah phei chuanin a khaw hming sawi lo ila an lo hre leh palh ang a. Tah chuanin Kohhran dang an rawn lut a nih chu. An rawn lut a, Isua min baptisma kan chantir a, luiah kan kal a, kan rawn haw kha engah nge kan Kohhran i baptisma kan chantir tawh hnu baptisma i chan leh? Vawiin nia hian Mizo i nia Mizoramah rawn bawl rawh. Chuanin kan that dawn che min tia mi sawmrukin min hual a. Bawng tuthlawh a then an keng a, a thenin suadur, a thenin chempui. Chempuiah hian i nghawng kan tan anga, i thlan suadur leh bawng tuthlawh hian kan lai anga kan phum dawn che min ti a. Chu chuanin harsatna men lo kha ka tawk a, ka tawngtai ta ni chu. Lawm chunga Lalpa rawngbâwl tur kan ni a, Lalpa tana rawng ka bâwlna avanga harsatna ka tawh pawhin Lalpa thu ni e. Mahse, engkim a dil a tawngtai turin min ti a, Pathian hian a ka tawngtai ta ni chu. Kawt zawlah hianin min din min thut hual a, ih an pastor hovin member sawmruk chuanin min thah kha an tum a. Min chhan chhuaktu tur kha khawi tang nge lo kal ang? Ih Pathian hnenah ka tawngtai chuan tlang lamah te hian ka mit ka len chho, khawi lam atangin nge mi tanpuitu tur lo kal ang? Mi tanpuitu tur chu Lalpa lei leh van siamtu atangin a lo kal dawn a ti kha. Baptisma kan chantir nu kha inchhungah a va inthlak a, chu chu a innei tu nu a nia. A va inthlak chu hu deuh a lui atanga lo haw kha kan nia. A va inthlak lai chuanin min tih dan zawng zawng kha hria a, engah nge kan ramah rawng i rawn bawl? Kan area nih hi engah nge i lo kal min ti a, min ti lai pawhin ah engmah ka sawi lo, Mizo in hian Mizoram ah rawn bawl rawh in min tih lai pawhin engmah ka sawi lo, Pathian hnenah ka tawngtai. Chulai chuanin inchhung atang khan nu pakhat kha chempui a rawn pu chhuak a lo kal ta nih chu. Engah nge kan pastor hi Helaiah i lo kal an ti. Keiniin lo kal rawh kan tih avanga lo kal a nia. Baptisma chang rawh u min ti lo, keimahniin kan chang ang kan tih vanga i chang kan nia. Chuvangin engah nge amah hlir in tih? Ka ram in rap a, kan pastor tibuaitu tur zawng zawng cheu, kan pastor kan that ang cheu in tih ai khan keiman ka that ang cheu tia a um dar ta vek a nih chu. A um dar vek a tichuanin damin a tlai dar ngah chuanin i Keimahni kha kan kal chhuak ta zawk a nih chu. Zanah khan an kan lo kal leh dawn an tih avang khan a tha lo vang kan tia. Kan kal a chulai chuan kan khua kan kohhran khaw awmna hla ber a hnai ber kha kilometer 70 Thalit Bari a nia. Chutah chuan kan zanah chuan kan kal ta a zahtlaiah chuan leilet zawlah kan kal a kawng mumal lovah kan zawng chawp ta a. Chulaiah chuanin kawng kha kan bo ta a, Pathian min hruaina hi a mak zia chu. Kawng kan bo a, bazar pakhat hi a awm a, kan kan ril a ṭam ta, tlai dar sarih kan thleng a, a thim thut thut tawh. Chuanin thingpui kan in thei ang em kan tia, nangni kha khawi ṭanga lo kal nge in nih, Mizo pastor i ni em tia, kan hmel a lo danglam ta, aw ni e ka tia, nangmahni kha Mizo pastor i nih chuan i chawl pawh chawl suh kal leh nghal rawh u. A ti a, engati nge? Ka ti a, nichin khan tlangval panga an lo kal a, Mizo pastor leh a thiante in hmu em? Min ti a, engati nge? Kan ti a, anmahni zawng khan kan lo kal a ni, an ti a. Chu chu tunah hian an haw leh kan hmu lo, haw leh ro kan ti a, an haw leh a, minute 15 chauh a la liam a ni. An lo let leh palh ang e, kal tlang rawh u min ti ta a, chuan kan kal tlang ta a. Helaiah i min that tumtute khan tlangval panga kha ro ruaiin kawngah min thah turin a rawn tir a. Mahse Pathian remruat dan mak zia chu kawng kan bo ta a. Kawng kan bo chhung khan an lo va thleng a, bazar thleng chu chuan an let leh ta. Chuan i zan dar 12 a Thalit Bari kan kohhran awmna kan thleng a, dam takin Lalpan min chhan chhuak a nih chu. Chungte vang chuanin Lalpa kan dil chuan engkim hi a hnai, engkim hi Lalpan a ti thei a ni. Tih kha kan sawi leh duh ni sela sawi tur tam tak ka nei a veinia kan sawi seng lo vang a tichuanin lal i hei rawng kan bawlna ah lalpan malsawmna min pek pakhat chiah kan sawi leh ang hetah tui awm lo awmna ah khanin a tukah pawh kan tawngtai tui awm ta ni tui awm awmna lai chanchin te kha ka sawi a chu mahse ka la sawi zik tluak lo va chuanin i baptisma 13 in an chan zawh khanin. Rice mill kan phiat fai number two Nualbaria kan va inkhawm a. Ka inkhawm lai chuan nu pakhatin thlarau a dawng a nih chu. Chuan thlarau a dawng a, ka inkhawm zo khan chaw min ei tir a kan haw leh ta. Baptisma kan channa hmun kha kan zu en a, tui a lo awm em kan ti a, a lo awm leh tawh lo. Lalpan a kan dil kha min pe a, a la leh nghal a nih chu. Chuan zanah chuan kan mu a, zanah kan mut chu zingah hma deuhah hian kan tho hma hian nu pakhat hi a rawn tlan a ni, kawngkhar a rawn kik a. Chuan kan pastor ten lo awm em, vawiinah min haw san suh zai baptisma ka la chang dawn a ti a. Ngati nge te nizana i vision ka hmu a inlarna baptisma ka chang dawn a ti. Enge i hmuh chu kan ti a, kan zo khanin hetian kawng tha deuh mai hi a lo awm a motor var nangmah hian i lo khalh a. Chu a kalkawng kan en khan a kalna tur chu vanram kal tur a lo nia. Chutah chuan ka va kal a, chuan ve ka tum ta. Mi pakhat a lo kal a, nang kha i chuang thei lovang min ti ta. Engah nge ka chuan thei lovang ka tia. Midang chuang tur kha kan en khanin aah ih kawr var an lo ha a. Amah chuan i thawmhnaw kha en rawh min ti a. Ka thawmhnaw kan en chuan a lo dum vek a. Khami motor a chuang tur chu kawr var ha lo chuan chuang thei lo a ni a ti a. Chuanin enge thil awmzia ka tih chuan i Galatia bung thum chang 27ah nangni ho zingah Krista Isua mi baptisma chang apiang chu Krista chuan i inthuam tawh a si a ti a. Isua min baptisma i la chang lo vangin i kawr i thawmhnaw var lo a nih kha. Min tia chu van vawinia baptisma ka chang dawn a ti nih chu. Chumi chu chang tur a nih chuan chu chulai tak chuan nu pakhat hi a rawn lut ve a ni tap chung hian. Chu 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 nu chu baptisma ka chang dawn tih nu chu Martha-i a nia. Chuanin pakhat chu Githa-i a nia, a lo lut ve ta tap chung khan. Amah chu nga ti ngei tap a ka ti a. Fa ka nei a, ka fa ka nei kha a thi a, fapa hi ka nei a thi a. Mahse fa ka nei leh thei tawh lo a, ka khami kan fapa ang khan ramhuai lo kal a. Kan inchhungah kan khumah hian lo va mu thin a, ka va en a, a ral leh thin a. Kan pawnah hian ramhuai kha a rawn ding a, ka fapa a hmel chiah khan ka va la dawn a, a ral leh thin a, ka beidawng lutuk. Doctor a ka kal pawn engmah tangkaina a awm lo, khawngaih takin min tawngtai rawh u a ti ta a. Chuanin Hindu a nia, thi a awrh te, a ngun te kha kan peih tir vek a, meiah kan peih ta a. Isua hmingin hriak ka hnawih a, kan tawngtai ta a. Chuan tui ka tawngtai tel bawk a, Isua hmia hriat kan hnuai kan tawngtai zo chuan tui kan intir a, kan thiannu chuan a kaw chungah kan kut tum tiat thil dum a lo awm a ni. Chuti nih chuan vawinia baptisma chang tur an awm a, Isua hmingin baptisma chang la i dam mai ang ka ti ta a. Chu veleh chuanin ni rawh se ti a. Chuanin lo kal nu kha Martha-i kha, ani leh baptisma kan channa kha tui a lo awm em? ka ti a. Awm lo a ti a. Ani chuan Pathian hnenah kan dil leh ngai ni maw kan ti a. Chuan Isua hmingin ka kan tawng ka baptisma chang an duh leh si kha kan tawngtai leh ta. Lalpa ni minah pawh i thuthlung zawmtu tur an awm a, tui min pe a. Tichuanin khawngaih takin tui min pe leh rawh aw kan ti a. Khami tui awm lohna tui awmna kha sili lui nia. Tichuanin kan va pan leh ta kha tui a lo luang leh ta. Ani minai chuan a lo tlem ta deuh a. Chuan mi pangain baptisma an chang ta a. Chuta tang chuan Kohhran kha khilai khian a rawn dar zau ta a ni. Chutah chuanin kha fa ka pai thei lo ti tinu kha baptisma chan ve leh Lalpan fa pai tir ta a. Chuan 2005 November thla tawpah chuan fanu hmel tha deuh mai hi a hring a. Chuan thlarau rama i fa nia a hming phuah rawh min ti a. A hming ka phuah a, Rebecca tih ka phuah a. Thuthlung fate ho nu turin thuthlung atanga Lalpan he fanu hi a pe cheu ania, amah hi Kohhran nu ni turin hei a hming ka phuah ange Rebecca, thuthlung luia Rebecca ang khan Rebecca tih ka phuah ange ka ti a. Ka phuah tunah chuan a nula tawh a, Paul 12 zir science a zir a, a nula ve tawh a maw. Tunah khian Kohhranah tha deuhin an inhmang a, an chhungkua chu Kohhran tha tak ban an lo ni ve ta ni. Cun soi tur tam tak ka nei. Chumia baptisma chang kha kha mi chang tu te zinga a ina kan inkhawm na zibit basumatari kha zu in thin. Mi ne nei in sual thin an ni chu baptisma chan ve le khan mi tha lo ni ta. Ti chuan ama khanin i Pathian thutlung a mu kha makati ni chu. Hindu ho zingah ka kal a, mal min sawm ro bawng ka vul dawn ka tia. Kum 15 ka nghak a, malsawmna ka dawng lo. Kel min pe ru, min, mi mal min sawm ro kel ka vul duh ka tia. Mal min sawm a, kel ka vul thei lo. Pentecost thuthlungah ka rawn lut a, kum khat chiah leilet a nei nih chu. A leilet ah buṭin 35 chiah thar a. Sawma pakhat pe rawh u Malakia khan sawma pakhat pe rawh u mal ka sawm dawn chu nge sawm dawn lo chu min fiah rawh u tia Lalpa tah a nia sawm patin pe tur a ni ka tia. Kohhran kan dinah hian ka zirtir thin. Ṭin thum leh chanve biakinn a rawn la a, kan Pathian hnenah kan hlan a, tichuanin an la chhuak leh kan ti ral ta a. A kum leh ah 2006 ah khan a nei leh ta nih chu. Aw, 2006 ah an nei leh ta khan a lei let kha extend pawh ni lo maw, ti zau pawh ni lo khan buṭin 210 a thar ta. Tunah chuan concrete building a nei tawh. Amah chu kan kohhran ah pastor ah kan la ta a. Area zawng zawng a ram la thei ber ah tang ta. Engvang nge Hindu nih lai mi insualpui tawh thin kha, mi tibuai thin kha, Kristian a ruh ve leh mi tha lutuk, pa tha lutuk a lo kal kha he pa in a thil hmu hi chu a dik a ni an ti thin a. Chu chu Dhemaji district a khilai a kohhran member tam tak kan nei na. Chutah chuanin Dhemaji district ah leh i kohhran a Assam rama rawng kan bawl chhung khan Kohhran thar hmun 16 ah Lalpan min pe a ni. Chu chu Lalpa hnenah lawmthu ka sawi thin a. Tin, Tripura Imphal ah ka lut leh a, Imphal atangin headquarter, headquarter atanga Tripura ka awm chhung khan Tripura ah khan Kohhran thar hmun 16 ah Lalpan min pe a. Chunah chuan ka lawmna ber chu Kohhran thar Lalpa hnena hruai tur Thuthlung fate Lalpan min pek te ho hi keimah ka lawm na ber. Chuvangin Lalpa chuan lawm fo rawh tia harsa taka ka awm lai pawhin Lalpa hnenah ka lawm a. Tichuan ka dil a Lalpan min pe zel a. Chuvang chuan Lalpa chuan lawm fo rawh u tih hi ka thupui keimah ka innghahna Lalpa hnenah ka lawm fo na a ni tih kha keimah dinhmunah kha kha ka duh Pathian thu kan share ve cheu ni rawh se. A ropui hle mai. Tunah enge I in lo chawl dawn ta a, ti mai ang maw, in lo pension dawn ta a, amaherawh chu Lalpan nasa leh zual zawk in lo hmang zel che sela tih kha kan duhsak tak meuh meuh che a ni. Chuanin sawi tak ang khan kar leh mai i pension dawn ta a, chuvangin UPC North East India Kohhran mite hnenah hianin thuchah thuchah duh te i neih chuan khawngin tawite min han sawi sak leh lawk la. Pathian thuchah tur hi tam tak ka nei a, i Pentecost hi Pentecost ni atanga Pathian Kohhran ho lo piang chhuak te kan ni a. Khawvelah Kohhran tam tak awm mahse kan innghahna chu Lal Isua ah kan innghat a. Chu mi avang chuan Pentecost miten kan Kohhran kan local ah emaw kan Kohhran ah emaw harsatna kan lo tawh pawh ni mahse Kohhran hi kan chhuahsan tur a ni lo tih hi keimah ngaihdan a nia. Pentecost mi zawng zawng ten kan local ah eng emaw harsatna kan lo tawh a nih pawhin kan awmna district emaw kan local ah emaw harsatna kan lo tawh a nih pawhin Pathian Kohhran hi phatsan lova Lalpa hi phatsan lo turin Pentecost mite zawng zawng hi kan cha cheu a ni. A chhan chu mi tam tak ten harsatna an tawk a Kohhran ka chhuahsan mai ang an ti thin. Kohhran kan chhuahsan khan Lalpa thuthlung kan chhuahsan a ni. Chuvangin thuthlungah Lal Isua kha a thuthlungah lo let leh dawn, a thuthlungah a mi thianghlim te rawn lawr leh dawn, a rawn zawng leh dawn chutah chuan a thuthlungah hian kan lo awm lo palang tih ka hlau a, Pentecost mite kan chah duh a ni e. A ropui hle mai. Tlangtin leh Mualtina Pentecost member te pawn Pu Tluanga thu min chah kha hre reng ila a tha awm e. Chuan hei vawinia inkawmna hun tha tak min pe a, Pathian zarah kan dam ang a, Enge inkawmna hun dang te pawh kan la nei leh thei tur a ngai ila, nichina kan sawi tak ang khanin enge hetah a hnachelh ang zawngin han pension dawn mah la, han lo pension tawh mah la, Pathianin nasa leh zualin lo hmang zel che sela tih kha Pennet chhungkua te chuan duhsakna kan hlan che aw. Nge ka lawm e. Awle, khati zawng kha vawiin nia Reverend VL Tluanga Sinate nena kan inkawmna chu a ni a, thlirtu mipuitena hlawkna tam tak in lo chhar ngei theihna duhsakna kan hlan che u.